tun truma chuan Ramhnuaia zu Bilh ti chiat kan thlir ho dona he video hi a rei deuh to a amaro chu lamlo takan om takin kan en ho dona ni kan hmuang hian lei chu kong thleng velin an lai khura a chunga heting hian polythene hian an da luta an upani kan pi le pu te huna khan HRISELNA aron lu ma khan zu chu mizonu na apoi mo em kan kut a te le pasal tha choi moi nan te zupuyan choi chuk thina manlai kan pi le pu te nuna kha chuan zu kha thil poi mo tak ani thina ni zu chung changa hian in nil na hi a top hlei theilowa a thenin zor tha kan tia a thenin tha kan tilowa zirlai no panga te po debate tam tak video mu tur omani zu khap na state ta kan oma chu wang chuan zu hi kan omna state ta chuan phal lo ani miwa tin kan bible in rorel tu te thu om turin min ti bokani zu wang hian mizo ti hian kan nun na kan wa han chan nem to tak em tro mars ni khat sang ni som ni pathum khan nula pakhat kum som ni pakhat mi chuan bial pa neya a bial pa chu abad day ni wangin luman tu mani chu nala chu na tho na tang chu ho ma dila dar ni vela chu na non chua ti chuan two wheeler chuan an thian ho chuan an chuak ta abad day rom tu chuan zep po ngai lo beer te pon ve in ani ti chuan an leng holam pang chu a bial pa in bike a phuk chu accident puita a accident na pon ni lo a bike phei chu a leg guard le side glass veilam deuh chia chia a ama zong in a vor pheya ti chuan a tira an conscious na oma a in ngai lova chu wang chuan a buai an ngaya ngai that lo na pon nei lo an phur ho ve meya an thin te ina an lu puya mase a bil pa chuan chu nula te chu a taksa vot tel ti shetani halau thong thuta ti chuan damdoi in chun pan puya damdoi nan thlen chuan a lo thi to ni lo thei loin police shrilangai ta ti chuan in quest chu kan han tia he nula hian a taksa thi pui kham liam nei lo ani ma se a khup te a kiu te metala a thluk na bel kang khatiang pemba khaum lo ni arin kha kan en chen chuan arin kha tling ni berin kan se ke ma ni thiam na thang chuan ka soidu tak zo ka chu he nula hi avuna nal ema pina nal ema future po bright ni pasal thatak po tuna bial pa lo hi mu a mai ro chu an accident chan kha enge zu wangani zu kha in lo se an accident don lo chu tiang chuan nun na tam tak hi zu wang hian chan ro ni to ani Hey! Alun thahem hem me. Na pui chu pui e. in November ni som sang ni som ni pani khan komtling lo pathum chu bai ka in thura kong koya koi man lovin nala an tlan luta chuan pani chu amunan thingala damdoi ina an shroi pheya adam om chun chu kom lo thei lovin statement lak lo thei lovin anuam ti dan berin damdoi in khuma chuan an lo da leila ma thian te pani ruanga oma anuam lo du khop mai ma se kan han zot chianga ani po chuan
an chu ma chuan zu an lo in ni kumtling lo ti chuan nuam an ti em ema kong koya a khal tu ber khana control zo ta lo ani chuti ang chuan zu wang po hian nun nei kan chan nim ema a thalo ti hi chu kan hriat vek arin om ani Mizoram hian MLP Act Mizoram Liquor Prohibition Act 2019 man me kani a chunga chuan zulo siam chuate local te thon chuate in te po khap tel ani zu ram danga tanga laluta thon chuaka khatianga thon kolvel tu chu kunga thleng lung in tan thei ani a tin cheng loi khathleng a choi tir thei bok ani tin zu lokola shal tu le leitu kha shemna vele a chu tiang ang mi te shemna chu tharuk thleng lung in tan thei ani a cheng sang thleng choi tir thei an ni boka a in kopona shem thei ani zu siam na ta na man ro an man bungbel le chemical ang chi khang zong zong pokha man thei vek ani zu in mi te hian a in ngai lo ta in sum le pai an seng nem zoka a chan chu zu hi a thlona mu mai tur om lo wang ani chu mai ni lovin HRISELNA a khoi che a big takin zu wanga thin rote thin thak ngai te pumpui che te kan tam em ani sum a thlona kan man mai ba ka ke mani in en kol na tur sum man le angaya hlok na pakhat ma lawani puel puya kha mana an pui na ko luta el pui du thu samla isam fu chuan kangai dam chenga isam sul chuan ka hремang che tiani ti chuan adu thu chun samta sar kanu hi zu zuar ni se ka pa sa sam ni se atiem ti a chan chu zu kha angai don lowa sa kha angai don bok lowa zu le sa kha aniang nar le don ani chu ta chon an sar chon tha til tu ka angai dame antia fiam thu mani sela khang kha chu taksa tang khan a HRISEL don lo ti kha a shet rangani Ruilo zuartu longai tlalulte chhungkua nu leng le zaleng ibumlo kan ram kan han melma iloni nang ai tha ei zam nadang dapla ihim zauka Ruilo zuartu longai tlalulte chhungkua nu leng le zaleng ibumlo kan ram kan ham melma